emaw in a hmangaih che nge hmangaih lo che tih i hre thei lo va, mahse a ruka hriat theih dan kawng sarih kan sawi dawn a ni. Tuin emaw a ngaina che nge ngaina lo che tih a i buai thin em? Mahse i chiang thei si lo. Mi tam zawk chuan ka hmangaih che tih hi an sawi hmasa ngam lo. Hnawl an hlauh vang leh an rilru ah hun hlawhchhuah an hlauh vang a ni, hnawhchhuah an hlauh vang a ni. An rilru an hawn chhuah an hlauh vang a ni. Chuvangin an rilru ah an dah tawp mai thin. Mahse hei hi hre rawh, hmangaihna hi a inthup reng thei lo. En thiam tan chuan thil ho te te ah a rawn lang chhuak thin. Vawiinah chuan tuin emaw a hmangaih a rukin a lo hmangaih reng che em tih hriat theihna kan ngaithla ho dawn ni pakhatna. A awm a i awmna a awm zel thin. Coffee dawrah emaw inkhawmna ah group group ah hun khawiah pawh i awmna ah a rawn lang ziah tih i hria em? A awmna awm a ni lo mahse a rawn lang tho. Chu chu thil thleng palh a ni lo. Mi an ngaihzawng te kianga awm an duh avangin hun an siam a, chhan an siam thin. Pahnihna, a hum him nghal che. Tuin emaw a sawisel che a, a rawn inrawlh nghal. I tan a ding nghal tih ang kha. I chanchin chu amah chan i chanchin chu ama chanchin ang maiin a ngai pawimawh. Fing takin a ngaihtuah hmasa hman kher lo thei a hum nghal che a hum nghal che chuan chu chu hmangaihna a ni. Pathumna, a ngaihsak tak tak che, inbiakna tawp ber kha ngaihtuah rawh. A ngaithla tak tak che em? Zawhna a zawt nawn che em? Kar kar hnih thum kal ta a i thil sawi i theihnghilh tawh kha a la rawn sawi chhuak zeuh zeuh thin em? Miin an ngaihsak loh chu an zir ngai lo. I ngaihtuahna i in i hman dan i rilru put hmang te a ngaihnawm a tih chuan chu chu inzahna mai an tawh lo. Palina a taksa che chet zia in a pho lang. Thu a ni lo a chet zia a lang. I thu sawi laiin a rawn kun hnai deuh em? I bulah hnai deuhin a thu emaw? I kut a rawn khawih zeuh emaw a kuah a rawn kuah deuh che? A chang chuan amah pawhin a inhre hman lo maithei. A ta mahse a taksa hian ka hnaih che hnaih che ka duh a ti reng a ni tihna. Pangana a tan a pawi i tan a tan i pawimawh. I tan hun a ruat a i tanpui ang ngai tih a hriat chuan vawi hnih ngen a ngai lo. I ei duh in i hman chhiat ni i nuihzat dan te a hre vek. Chutiang thawhrimna chu a awm ngawt thei lo. Mi in a ngaih mi in ngai pawimawh a ngaih pawimawh ber te tan hun leh tha an pe thin. Parukna a hre reng che. Thla tam kal ta i thusawi palh emaw i thiante pawn an hriat tawh loh pawh a la hre tlat thin a ni chuan kan rilru leh kan rilru kan pek te chu kan hre reng thin. A dang dang chu a bo leh mai a, chu chu a rilru a awm tlat tihna a ni. Pasarihna a tan i danglam bik. Mi zawng zawng aiin a biak a biak dan che a danglam, a fiah dan che a danglam. A ngaihven dan che a danglam, midang bulah a awm dan leh i bula a awm dan a inang lo. Chu chu coincidence a ni thei lo. Hmangaihna dik tak chuan thu a ngai thu hmangaihna dik takah chuan thu a ngai vak lo. A chetzia a hun pek dan leh a ngaihven danah che a lang thin.